Bathroom ah chuan Lini chu a lo kal ve le a i pasal tan hian tangkai te tum vela a bulah hi awm reng du ani te chuan a lo ti kher a lian hri hian din hmun a en vak lo aniang nang ni nen te chuan kan khawsak a in thlau tih reng nen min nei duh tho ania tiin hriani chuan a lo chhang let ve sak a a nei duh tak tak che emaw ti em ni substitute ini kha lavender a hmuh hunah chuan ka then tir vat dawn che chu zawng pathian thu thu ni rawh se a thu hrimah lian hri a puitu te chu nang ni lovin lavender a lawm chu pawh ni se ka ngen wang a lawm free advice ka pe ang che lian hri hi then hma zawk mai rawh i zahna ni khua ala sei mai mai chu ti mu len lai kan chen ve photang chu le a man hmawr thlak lo hriani chuan a kal san ta a lian hri a chuan lo au vatin i va rei ve tunge mipa nge hmeichhia i biak a lo ti deuh ngei ele mipa ngat le engemaw te te kan sawi dun tin a lo chhang vela tunge chu pa chu khoimaw tiin a phone chu lo chhuat tum angai lo nakina tiin a lo phal lo der vela anin chu na lama chuan check check a lo om le ta anin muah dawn chia tiin Linin a lo hmu a meng phok ngang mai hei engin ti a lo ti vak rang le lai zet chuan thovin eitur te chuan eitar ringota ani erawh chu a ti tau haw dai in lama ve thung chuan an pi ber bula engila chuan ka unu pui chu a kawlh lutuk sum hman na tur a hre ro pui si i in zai a duh awanga nei mai mai ania in then tir le dai rawh tiin a lo ngen ve mial mial thunga lungai su i pi hian eng ang mi zia nge ani ti chu karlova ka hre ngal vek mai ang tiin chhia hlo ang chuan a in cheia hriani te lo haw hunah eng tin nge a lo biak dawn tih a hre du ani a hnu deuh chuan hriani pawh chu a lo haw ta ngeia kapi ka van hmu ngai lo che ve mi ina awm tur chuan i upa deuh tawh nih hi tiin a lo bia a a ke zungpui tanga a chhip ler thleng chuan lo en sakin mel tha leh pian nal a ti zawng tak ani a a ha thlak vak lo ka ti ve thei mai tiin a lo chhang mai a a that lo chu ti a hriani a kal leh mai lai chuan a vel shruk fai man to zet chu chhuatah chuan pi i chuan a ti tla der ta a ke chhuai mai ngai dam a dil ngal char char a oho hei chu amana to dawn hi in tin a lo maw tiin a kut chu a lo en sak zung zunga ka thil ti ke wang hian min hau dawn lo em ni pi in a lo ti chuan ti pal te hi chu a awm ve the lawm ba ka eu pato si a itan po har sa viawang ma se a to hmel si a engin keima min mo pule dei dawn ani hi a poilo nang ai chuan min ngam lo zawkang ka ti ke angin isoi mai dawn nia hriani chuan a lo ti zung zunga a mi zia chu engin a sawi ang kha a lo ni hauh lo ti pi beri chuan a hre ta mawnu fel tak an nei ti hria in a hlim hle rin ang nge in enge chuan hei hi tu ti tlak nge a lo ti ta chia a keima hrenin a ti chuan iwa hnai sai lo ve a towa sin engtin ngei ti tlak thei ti in a lo shok vaka engzat man nge ka lo chawi mai ang ha soi lo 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 zawk ro million thum man vel ani hi i pe thei nguarang enga ti a to lem lo chu kha bank card chu khoi ka u pek che ani mo nilave hei hi chu ka paisa ve liao liao dosu in re thei thei nen anin hnial chho zel dona hria in pi beri chuan keima ti ke ani kha a lo ti ta a nilo kapi lo soi su keima lom adikang hriani ba ka nilovang chuta vel dang chu pi beri chuan a pai ke le pop kapi hei te chu kan chung ko ro ani hi enga tingi pai ke engina ti chuan a benga chuan a lo po saka tunu chim om lutuk enge re thei iti reng imong nu i tong khum dan ti kha i musit lutuk ngai dam dil ngal ro a pi chuan a lo ti tamaya kapi ka dil om lo e mai i tunu po min chan lo ania engin ati chuan pi ber ani reng mai ti chu hriani chuan a hre ve chi ani dil tura ati tla to wangin engi chuan ngai dam chu a hming chuan a dil ve satlia tamai boka
thil an ei ho lai chuan hrini chuan a dam lo chung chang vel a zawta pi beri chuan na deuh ang chuan a in sawi lui tlat engin a sawi kha a dik ani ngai chuan a dam tha thuna an in then le dai a hlau ani lian hriat hnathawk pawh chu a lo hawta a engi chuan ka u inupui hian ka pi hi a hrai rui aniang min hau char char a lo ti vata I tawng tam le lutuk aniang chu a lo ti san mai si in vai hian a dawi a vek tawh cheu ani hi tuma kalama pawh in tang tawh lo ti in engi chu a lung awi lo hle an mut dawn chuan hrini chuan mut dun a du le talova mahse pi beri khan chhia hlo lo tirin in tur zu a lo pe a pi pek ani awang chuan an lo in ve mai a lo tui phian le ngala damdawi a lo pawlh tir nge mawni an sata pup pup mai a thawk tha char char khawp mai a tuka chuan company anu le pa te khan hrini chu an lo tlaw yan hri chu investment ti tura ngen an lo tum chu ni in a tam lo milian som nga lek ania a pum mai ka ring an la ti ham ham zui tam lo naya khat po in la lawang in du le in property kha hral ula kaman ringot po milian som thum a pek cheu kha enzat nge min pek ve in tum hrini chuan a lo ti let ve nga ta khate chu I manania I nei ve tur ani hleinem baka mi hausa in chung khura emo lut to man sen lo I nei ang chu an lo ti le zai chutia anim belai chu lini khan a lo hmurenga hrini om lo hnu chuan a lo be chhun zom ve le ngal zat chawnulama chuan Mr. Chenga hmuturin yan hri le hrini te chu Cheng Group Company building chuan an vakala an ni chuan investment nei sak turin an lo ngen anin huam na aya tam hret hlawk na an pek lo chuan yan hri chuan a lo du tlat lova an company din hmun a lo chui chiang vek tawh tlat chuti lain an computer hman lai mek chu a lo buai tamai system an lo hack sak lek chu ni in file poimawh tak tak an dah si chenga chu amang ang hle technician te kha chengal ro ti in a au chul mai an ni la chuan ti mai ngai na an hre si lo chin fel nan chuan ni hni khatal an mamo an rin thu an lo soya hrini chuan kalo siam ve chin do nim ni technician ve tho kania a lo ti tangi nge a khongai ve dewani an lo rem ti hnu chuan a han khoi zai zai ol sam te chuan a siam thale thei tamai mak an ti hle level 1 etek chutianga ol sam taka ching fel thei om chhun chu lavender chia ni si ama chu ani ring ru po an om ta fur mai lian hre po in a chhuang ru hle ti chuan an du dan chuan in rem na thuthlung po chu an zia fel puita chena chuan hrini chu lawau dingin a thiam em awang khan an company chuan tuna a hlo aya le soma sanga chhor a in huam thu hrilin a lo soma mahse hrini chuan thatakin a lo hnar ole I du du huna I lo in son dawn nia ti in chibai a lo tum le yan hria chuan lo chibai khalin rua hman na siam konga lo film khur tuang che ti in hrini chu a kaya a chhuah pui nal nal a tum deuh bur reng maya uncle nui vela contract sign zo chia kha ti in hrini chuan a lo fiam zewa engtin nge ol sam taka system hack kha I chin fel thei a lo ti dai a har sa lo an thiam lo ve shim shim ani kha ti in a lo chang zai holama chuan an bazar ho chiman to deuh million sum nga man chu yan hria chuan a lei saka a chan po chu thi chuan van nei na or tu te nu pa a thlen thin ni an soi wang ani van duai thlak takin lini le a thian nu an lo te lut ve le tlat lini chuan hei hi avan moi em ka du top ka birthday present na chuan hei hi min pe mai la ti in yan hria chu a lo dil ta an lei tum tak kha ani awangin yan hria chuan a pek tir maya lini chuan a pe don ta emoti in a lo in ti thei ru hle hei hi chu kanupuin a lo thlang to tlata I du le adang kha thlang ve mai ro a lo ti tanul sia hrini po chuan nuam ati lo hial zawk ani lini la chuan
lem changin a lung nat na a chhuah thu a sawi ve leh zaya yan hria buaipui chu a be sei tlat bawk han haider sak ngot pawh chu yan hriat chuan nuam a ti bik si lova hriani hnianah chuan va haw hmasa mai ta che damdawi inah chuan ka va kal pui mai ang tiin a nge na ole a poilo tiin nui ver verin a lo chhang lini thian nu chuan a bial pa hmu a duh thu a sawi tlat awangin ama chawa han kal tir kha a khawngai ve deuh ani a haw kawngah chuan junior nen khan anin hmu fuh nawl anin belai tak mai chu an sir atangin lini thian nu khan an thla a lo lak ruk sak char char a a thi leite chu a lo en sak vel mai mai lek ani reng si a damdawi in lamah chuan yan hria chuan lini chu a va awmpui a i ngai tawh awm lo kha i chhung te ko la an lo awmpui mai ang che ka va haw tawh nge tiin haw mai a tuma la awm ve ri la ka chhung te lo thlen hma tal chu khawngai takin keimah chawa damdawi in a awm chu ka thla phang e a lo ti zai home nurse kan ruai mai dawnim ni a tlai tawh si a company a hna thawh tur ka nei yan hri an a lo ti tlat bawk si a thian nu khan thlalak kha a lo thawn chia yan hri chu hmuhin hmeichhe si hnip tak sum chia duh ani a rin thu te chu lini chuan a sawi leh zat zat a mahse yan hri chuan chutiang mi ani lo a lo ti ve tlat thunga a haw san dai leh ngal mahse a secretary hnianah chuan thlalak chu thawnin mipa chu tunge ani chui chiang tur chuan a hrilh nghal a kar tawp lam niin lini pawh chu a lo dam tha leh tawh hle a a pian cham lawm tumin a lo in cheinal leh zar tawh mai lawmpui tu te pawh an tha hnem hle a an zingah chuan junior a pawh kha a awm ve bawk ani kaltlang hian lavender pawh kha an bia ani kha lini leh a thian te chu lavender hmuh chakin an phur tawh hle a engtikah nge a lo thlen dawn kum eng zat nge tih vel te chu an lo zawt reng mai a lo kal mek a a lo thleng tep ang in rual vel ka ring tiin junior a chuan a lo chhang mai a hriani pawh lini te in lama kal tumin a lo in peih fel vek tawh a yan hria thi lei sak ngei mai kha a awrh tle var bawk pi beri chuan chhelo ti em em hian a lo thlir a yan hri chu a buai deuh awangin kalmasa mei tura a hrilh thu a pi hnen chuan a sawi a ani chuan ban bun hring mawi leh hlutak mai hi lo pe in a bun tir ngal lini te in ava thlen chuan guard chuan a lo dang a sawmna pawh ka dawng ve reng a lawm tiin hriani chuan a lo en tir chu ve leh lini te kha lo pheiin sawm ve lo ami huat em em lo kal ve nolh mai chuan a ti thin rim hle voin hi ka pian cham ani a helaiah hian mi re thei ka sawm tel ve lova local ve chak viau mala itan hmun a awm lo tlat a lo ti vela a thian tela chuan heta nangmah chawa i lo kal reng renga khawng e in pa yan hri a anupui ini lawm ni i rual pon a lo kal peih lo ani maw lini a pek tur a thlang buai viau aniang a an lo ti ve sek hlawm bawk ani vel tak chu a luin phal lo leh ka haw leh mai ang a ho tai tai e mai tiin hriani chu a in her vut a lok kha thi kha kata tur ani kha min ruk sak ani lini chuan a lo ti leh hrama ben te a lo la tum zui a banah chuan lo manin na zetin hriani chuan a lo beng let fawk lini thinrim chuan a guard te chu chelbet turin a hrila a chhiawrh lai chu a pawh thlak sak miah mai eheu lin group fanu chule mi thil itin alak sak miah mai ania ivan lo re thei zawk em em engtin pon min tima ula yan hria nupui chu kani reng tho tunge a chan zawk chu kan la hre ang chu hrenin a lo ti taka chuan ni dawn take yan hria lo thlen huna ala then dawn tho tho a lawm chu hun chu lo ngah tir ve hram hram ang u tiin in chhungah chuan an lut tir ve ta hram a phone le a card ken lai te pawh chu chhuatah chuan a thlau a junior an a lo call lini chuan zuk chharin i biak pa kha ani maw tu man an chan dawn chuang lo che tiin a phone chu chhuatah chuan a vom chhiat sak dai a aban bun bun lai chu pi berin a pek ani ti a hriat chuan a thik hle a iwa zam lo ve kapi in amo nu a pek tur ani kha keima ta tur a sin khoilo la ro
tiin an chu lui sak le ta dai maya beka chuan an la khung mak zui yan shi po chulai hmuna chuan alo thleng ve ta a lini te chuan an lo be tha hle sheni ero kha chu room danga an kal hnan daya yan shi chuan sheni chu a hmu mai lo awangin engi chu a awmna a zawta kan kal rual lova tiin alo chhang ka som ve reng si a alo kal du lo aniang lini chuan alo ti le zai to khonge lavender chu alo thleng tuem yan shi an ati chuan alo thleng che pang alo kal meka tiin lini chuan alo chhang an ngak lel si a alo kal lo mai te po chu a hlau rum rum to alo in soi theina sa to mai si a junior chu alo thleng don tuem tina va zawt le a ka phone tlang thei to lova a buai deuanga alo kal don lo po ani mai thei ani alo la ti zui alo kal lo chuan a poi viawang ati chuan midang te chuan lavender alo kal lo chuan helai hmuna om reng hian om zia a nei lo kan buai buai nen ti in hon an tum ta sup sup maya ma se chuti lai tak chuan an phone a chuan lavender location chu an dong ta sup sup maya chulai hotel chhunga ngei chuan a om reng si a mak an ti hle a an phek zon ta kongka pakhat chu an vakika pon lama min kal hnan daya ka hong theilo tiin sheni chuan alo chhang room chu an han honga sheni ngei mai chu alo thu fil at mai hei himo lavender chu yan shian upui kha ani lom ni hei hi location omna chu ani ngei bok si a alo thuk ru zawk te hi ani lo mo va zong te u tiin anorita lui lui maya enga tingi heta nangma chawai om renga yan shi an alo ti chuan min kal hnan tlat bok sia lom midang tu ma in zong mu zo chuang lawang voina hian tunge ka ni chu keima nge hian in vaya sha ta hian ka soidon ani khoimo helai chu a chep e mai ti in lini te chu a su her soka hol lam chu a pan zui ngal mi te chuan mission lavender chu isha em ni khuya nge om voina hian ama hmu tumin kan lo kala sin ti in an lo zot ngal sup supa shiang chumuli tunge mani te in hai ngai tia shenin alo chan chuan an phok tlang hlia nangma himo ifiam thu em ni ani chuan mi pa ni lovin meichhia alo ni mo ani le enga tinge kharuma khan an kal hnan chia zo na hlir chuan an khata a chan chumo heng ho hian min hmumo em em a min da bo ani ti in lini le a thian te chu a kok tawa mai do ta ni kha lavender po ani lo to pang an lo la ti ve chang chang thowa an oi phal lo ani be rang chu